Aw vawiin hi ni sawm March ni sawm ania sani 25 hei meikawng meikawng kan sial a naktuk hi lo hal ni ania hei hei aw hei pasal tha Zakima ah khawlai ho pasal tha khup sa ta te aw hei ti hian nuam khawp mai a e u hruai te ah hei ka la ba aw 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 um a era a era bye bye aw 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 hehe saw lai saw pasal tha vak a oi e nia hehe ti lai hian aw pasal tha ten an lawm nu te hei an hruai a hei aw hei aw um riat te tlang ram huai nia hei he lai mi hi hei u u nghaka te u zo tei te ho e hei lalmam pawh ri nine fit khawp mai lalmam hi um chuan hei e tiang kan phiat chho a riat te tlangah riat te tlang chu sangkhat zariat leh tih vela chhim lam lal ropui lal seipuia khaw hmun hlui a nia. A tupa he te awm. Aw hei a tupa. Aw a la dam. Aw khati zawng kha ni se. Keimah reporter hi Welcome guys. Aw khati zawng kha ni rih phawt rawh se. Khu lampangah a mawng lampang khuan mi hei keimahni ang zat tho hi an la awm a. Aw hei helai hi rinfel kawm chak pa a nia eee hei chu. Mawng lampang chu kawng an bo tawh. Hei chu. Nia. A thahnem hi ngai ve maw. Aw nia khatiang vel kha nia. Aw. Duhthusam ah chuan hemi hal khalh tu hi awm sela duhthusam.